Kev leh a bialnu Salwa te chu in an rauhsan tawh ah an tawm ruh a. Salwa chuan a hlauhthawn thu leh mi in an lo hmu mai ang tih a hlauh thu chu Kevin a hrilh a. Mahse Kevin chuan a rilru ti hah lo tur leh tumah an lo kal loh tur thu hrilhin inchhung bungrua te chu an en kual vel a. Kev chuan lal lukhum ni awm tak hmuhin Salwa chu a khum tir vel a. An hlim dun kher mai. Mahse Salwa chuan bungraw pakhat ti tla keh palhin a chhung atang chuan chhum dum ni awm tak a lo chhuak nghal. Chu chhum dum chu ramhuai rap awm zet maiah lo insiamin Kev leh Salwa te chu hmanhmawh takin an bi ru a. Kev chuan Salwa chu thawm nei miah lo tura tiin Kev chu an thil hmuh fiah turin a kal nghal. Mahse, ramhuai rap awm zet mai chuan a lo melh run mai. Kev hlau lutuk chu hnung lamah tawlhin Salwa pawh a tawmna atangin a lo chhuak a. Salwa chu ramhuai chuan bei nghalin Kev hmuh lai ngei chuan a ti hlum ta a ni. Kev hlau lutuk chu hmanhmawh takin a tlan chhuak nghal. Kum te a lo vei hnu chuan Fiona chu college kal turin a inbuatsaih mawlh mawlh a. Fridge a hawn lai chuan mi tu emaw in a hming a lo ko in a hawi let deuh zawk a. Mahse, a hriat sual ni a ngaiin thil dang tihsan a tum lai chuan a aia awrap awm zawkin a lo ko nawn leh. A bula chemte chu chuh nghal vatin a aw hriatna lam pan chuan a kal nghal. Mahse, engmah a hmu lem lo a ni. Hmun danga kalsawn a tum lai chuan a bula diary chu amah a lo tlain a phu chiang kher mai. Chhuata diary tla chhara a kun lai chuan Salua thlarau hmel rap awm zet mai chu a hnungah a lo ding reng a. Diary ah chuan a pi thlalak hmu chhuakin a en vung vung lai chuan a aw hriat thin bawk chu a hre leh ta. Chumi hnu chuan Fiona chu An college ah kalin a thiannu Luna nen an awm dun lai chuan inzaina chem tein a kut chu a zai thi palh ta hlauh mai. Thawk leh khatah chu room a awm a thiante zawng zawng chu lo bo nghalin a hma lawkah chuan Salua thlarau bawk chu a lo inlan leh ta. Fiona chuan hlau tak chung chuan tunge a nih zawtin Salua chuan a tanpuina a lo ngen. Salua chuan ina haw tawh tura tiin Thawk leh khatah Fiona chu a pi in bulah a lo ding leh ta thut mai. Mahse, an class ah bawk chuan lo harh chhuak leh in Luna chuan a chunga eng thil nge thleng a lo zawt vat. Fiona chuan hmeichhe pakhatin a hminga a koh thu leh a tanpuina mamawh anga a insawi thu a lo hrilh. Thawk leh khatah a pi in bula a lo awm thut thu te hrilhin Luna chuan thil dang ngaihtuah lo tur leh an thil tih chu ngaihsak ve deuh turin a ti a. Class an ban hnu chuan Fiona leh Luna te chuan Fiona-i thil hmuh chungchang chu an sawi dun a. Fiona chuan an naupan laia a pi bula an khawsak thin thu leh Jakarta-a an pem hnuin a nuin a pi chanchin a hrilh ngai loh bakah a pi tlawh tura a hruai tawh ngai loh thu te a hrilh a. Luna chuan a pi awmna chu a hre tho a nih chuan va zawng chhuak mai tura tiin Fiona pawn a thurawn chu a lo pawm hle a. An pahnih chuan Fiona pi ina kal tura ruahmanna siamin Luna bialpa Jeff pawh a lo thleng ve chiah a. Luna chuan Fiona-i pi ina kal tura ruahmanna an lo siam thu hrilhin Jeff pawn an bula kal ve chu a duh tih a lo hrilh. Jeff chu a bag la tura let lehin Fiona chuan car-a a lo nghah tur thu a hrilh hnu chuan a kalsan a. A car dahna a thlen chuan car chhunga Salwa thlarau lo thu vun mai chu a hmu leh ta. A hlau lutuk chu hnung tawlhin Luna leh Jeff te pawh an lo thleng ve nghal. Chu hmun atang chuan chhuakin Fiona-i pi chenna in lam panin an kal nghal a. Fiona chuan a aw hriat thin bawk chu hre chhunzawm lehin a awm a nuam thei tawh lo. Thui fe an tlan hnu chuan Jeff chuan an thlen chin chu zawtin Google Map a han en chu signal a lo bo vek tih a hmu nghal. Luna leh Jeff te pawh chuan an phone chu en nghalin phone signal reng reng a lo awm hauh lo mai. Mahse, an hma lam panin an tlan ta zel a. Reilo teah Fiona chuan kawng laia Salwa thlarau lo ding chu a hmu leh ta. Car brake chu na taka rapin an ding nghal a. Luna chuan engvanga ding thut nge a nih zawtin Fiona chuan a thlarau hmuh thin chu a hmuh leh thu a lo hrilh. Luna leh Jeff te erawh chuan engmah an hmu ve lo a ni. Luna chuan a suang tuna mai mai ni a a ngaih thu hrilhin an car chu enfiah turin an chhuak nghal. An car radiator chu chhia in Jeff chuan siam that mai theih a nih loh thu leh ke a an kal mai a ngaih thu a lo sawi a. An pathum chuan Fiona-i pi in lam pan chuan ke in an kal leh a. An kal zel hnuin Luna chuan cave thlarau chu a hmu ve ta. A hlau lutuk chu ring taka rakin Jeff leh Fiona-i te erawh chuan an hmu ve lo. Kal chhunzawm zelin Luna-in a hnung lam a han hawi chu cave thlarau chu a lo la ding reng a. Fiona-i pi in chu an va thleng ta. Jeff chuan gate chunga bell inkhai chu va ti riin a tla palh ta hlauh mai. Tuman an lo chhan tak lo vang chuan gate kalna chu phelin an va lut ta a. Jeff chuan tukverha thil inkhai a en vung vung lai chuan a hnung lamah thil eng emaw an awm tlat ni a hriain a hawi let nghal. Luna pawhin inchhung lama mi tu emaw kal chu hmuhin Fiona-i pi chuan kawngka chu a lo hawng a. An pi tu a an han inhmu chu an hlim kher mai. Fiona-i pi chuan rei tak a lo nghah tawh thu hrilhin inchhungah an lut nghal. Fiona-i pi chuan Fiona hnenah a tan thil eng emaw a lo siam sak thu hrilhin choka lamah a luhsan a. Chutih lai chuan Luna chuan Pawn lama thil dum rap awm zet mai vak phei chu a hmu ve leh. Fiona chuan Luna chu inchhungah lut tura tiin inchhunga a luh rual chuan kawngka chu na takin a lo inkhar nghal. Inchhung an enkual vel lai chuan Fiona-i pi chu choka atanga lo chhuakin cookies a lo keng chhuak a. Fiona-i hnenah chuan a naupan laia tui a tih thin zia te hrilhin Luna leh Jeff te pawh chu ei ve turin a ti a. Zan lamah Fiona chuan a pi hnenah a inah chuan engvanga current chhi lo nge a nih tih zawtin a pi chuan hun rei tak atanga current a chhit tawh lo thu hrilhin Fiona chuan a nu tanpuina engvangin nge a ngen loh tih a zawt leh. A pi chuan current eng tel lo pawha a khawsak ve theih mai thuin a chhang a. Fiona-i pi chuan Luna leh Jeff te hnenah thingpui tui tak a lumsak tur thu hrilhin choka lamah a luhsan a. Chumi hnu chuan Luna chuan chair pakhat amah a lo insawi chu hmuhin Fiona chu a ko nghal vat. Chutih rual chuan chair insawi pawh chu tawpin Fiona chuan a pi chair a nih thu leh zana a muthilh hmaah lehkhabu chhiar nan a hman thin thu a hrilh. Fiona-i pi chuan an in tur pawh a peih tawh thu lo sawiin an duh huna lo inthlit mai turin a ti. Jeff chuan hmeichhe thlaphang au ri hre ve lehin Fiona leh Luna te awmna lam chu a pan nghal vat. An tha em tih va zawtin Fiona chuan an that thuin a lo chhang. Jeff chu kalsawn nghalin a thawm hriat ngai bawk chu a hre leh ta. A hnung lamah chuan mi tu emaw an ding ngei ni a hriain a hlau kher mai. A hnung lam a han hawi chu tumah a hmu lem lo. Mahse, banga sana darthlalang atang chuan a bula hmeichhe thlarau lo ding reng chu a hmu ta. Tanpui ngai au thawm hre chhunzawmin reiloteah ramhuai chuan a lo bei ve nghal. Jeff chu ramhuaiin thununin Luna chu tihhlum tumin a hrawkah a rek a. A rak ri chu hriain Fiona leh a pi pawh an lo thleng ve vat a. Jeff chuan Luna chu thlahin ani pawh nikhaw hre lovin chhuatah a tlu nghal. Luna chuan Fiona hnenah Jeff chu ramhuai sualin an thunun nia a ngaih thu hrilhin Fiona-i erawh chuan a lo rinsak lem lo. Luna chuan a awm dan chiang taka a hmuh thu leh tihlum tuma a beih ngei thu hrilhin a pi in chu thil tha lo takin a chenchilh nia a ngaih thu a hrilh leh. Fiona chuan a thil sawi chu duh tawk tura tiin lehkha thiam a nih avangin chutiang thil ho lam mai maiah a rilru seng lo turin a ti. Chumi hnu chuan Fiona-i pi chuan Fiona hnenah mu hahdam tawh tura tiin Jeff pawh a that ve leh mai tur thu a hrilh. A pi chuan a room ah mu mai tura tiin Fiona chuan a tukverh ah te chuan engvanga parda zar phui vek nge a nih a zawt. A pi chuan chulai hmunah chuan misual tam tak an awm thu leh mi in an in chu a ruak ni a an ngaih theih nan parda chu a zar vek thu a hrilh. Fiona chu a mutna turah va lutin Luna hnenah chuan chu room chu a nu room a nih thu leh an naupan laiin a nau Anika nen an mut dun thin thu te a hrilh. Luna chuan a pa nena an thlalak dunna te a la nei em tih zawtin Fiona chuan a pa chu a nau Anika pian hnu lawka a boral thu leh a nuin Jakarta a a pempui nghal avangin a pa pawh a hriat chian hman loh thu a hrilh a. Chutih lai chuan a pi chu rilru lam chiang lo enkawlna hmuna an dah thu leh. A pu pawh a nu pian hnu lawkin a boral ve leh tih te hrilhin a pa chungah a pu chunga thil thleng ang chiah a thleng ve leh te chu mak a tih thu a hrilh leh. Jakarta-a an pem hnuin a nu chuan a hnathawhna a an pu tih hlum a tum avangin rilru lam chiang lo enkawlna hmunah an dah leh a. A hun kal tawh te chuan hlauhna tam tak an siam sak thu te hrilhin Luna chuan chutiang lama a rilru dah lo tur leh a hma lam hun a eng zawnga thlir tlat turin a ti. Jeff pawh lo harh chhuakin a mutna chung boruaka hmeichhe thlarau lo awm reng chu hmu chhunzawmin ramhuai chuan a lo bei leh. Chutih lai chuan Fiona-i nu pawh inah va hawhin Anika hnenah chuan Fiona awmna a zawt. Anika chuan a lo la haw loh thu a lo chhangin Fiona-i nu chuan a nu thlalak Fiona-in a lak chhuah chu a hmu ta. A ngaihtha lo chuan Fiona chu call nghalin a call tlang thei ta mai lo. Luna chuan Fiona chu tui in tura kalpui lawk tura ngenin Fiona chuan a mut a chhuah deuh avangin amah a kal mai turin a ti. Luna chu amah a kalin an khumah chuan Salwa thlarau chu a lo thu ve reng mai. Luna chuan hmeichhe thlarau chu hmu ve lehin a hmaah tak mai chuan a lo ding a. Hmanhmawh taka tlanchhe nghalin Jeff a va hmu. Jeff chu kuahin a thil hmuh a hrilh mawlh mawlh. Mahse, Jeff chuan chemte lo humin Luna chu a vit nghal. Luna mumang lo niin Fiona pawh a lo tho ve nghal. An pahnih chuan aw rap awm zet mai hre chhunzawmin an khumah ramhuai hmel rap awm zet mai lo thu chu hmuhin room atangin an tlan chhuak vat a. Room pawnah chuan Fiona-i pi lo awmin chu in chu chhuahsan lo turin a lo ti. Nikhaw hre lo a tlu nghalin a pi chu a room ah chuan an hruai a. Fiona chuan enge a chungah thleng tih zawtin a that ve leh mai tur thu leh chu in chu chhuahsan tum lo turin a ti leh. Pawn lamah misual tam tak an awm thu hrilhin Jeff ngaihven turin an va kal a. Mahse Jeff chu a lo awm tawh hauh lo mai. Fiona chuan Jeff chu an zawn hmuh vat a ngaih thu leh Chu in chu chhuahsan a, a pi damdawi ngaihtuah sak a ngaih thu a hrilh. Luna chuan amah chauh a chu in a awm chu a duh loh thu sawiin Fiona chuan a pi lo awmpui turin a ti. Chuti lai chuan hmeichhe tap thawm hre lehin Fiona chuan a pan nghal. Mahse, Luna chuan lo dangin Fiona chu a kal lui ta tho a. In chung lamah chuan chhovin hmeichhe tap thawm an hriatna lam chu an pan zel a. Room pakhatah va lutin Salua thlarau an hmu nghal. Mahse, Salua thlarau chu bo lehin ruhro intuam tlat mai chu an hmu a. Room an chhuahsan dawn lai chuan Fiona chu tha chak tak maiin lo pawt letin kawngka pawh a inkhar nghal. Luna chuan kawngka chu va hawn sakin an tlan chhe vat a. Luna chuan Fiona hnenah a pi in chu a hrang ngei tih a hrilh nawn lehin chhuahsan dan kawng an zawn vat a tul thu a hrilh. In chhuahsan an tum lai chuan Salua thlarau chu kawngka ah tak mai chuan a lo ding vun mai. Pawn lamah chulai vela cheng mi pakhat chu Fiona-i pi gate lo inhawng leh leiah belt tla chu hmuhin Mi dang hrilh hre ve turin a tlan vat. Fiona chuan Luna chu chi ai lo tura tiin Salwa thlarau chuan a lo pan hnai zel a. An tanpuina lo ngenin Luna leh Fiona te chu an tlan che nghal. Salwa thlarau pawn zui zelin inchhung bungrua te chuan an vawm a. Salwa thlarau chu kangin in atang chuan an tlan chhuak thei ta. Gate inhawng hmutu pawh a thiante bul va thlengin a thil hmuhte a hrilh. Puithiam hruaia kal vat a ngaih thu sawiin Luna leh Fiona te pawh tanpuitu zawngin an kal zel a, mahse khaw mipuite chuan kawngka an hawn sak duh lo a ni. Puithiam leh mi pakhat chu Fiona-i pi inah chuan va kalin bel chu tar that an tum a, bel an tar fel hnu chuan anni pawh chu ramhuai chuan a tihlum ve leh ta a ni. Fiona leh Luna te pawh an sahimna tura kal zelin car a riah mai chu an tum a, mahse an car bul velah chuan ruang pathum lo awmin a pi in pana an kalna lamah khan che sualin an boral reng a lo ni. Luna chu rilru nat taka tapin Fiona chuan a pi in lamah an let leh mai a ngaih thu a hrilh. Fiona-i pu hi thil hlui la khawm thin niin a thil hlui lak khawm zingah khan thlarau sual an khungna bawm pakhat a lo awm a, Salua te khan chu chu ti kehin an thih phah ta a ni. Fiona-i pi pawh kha ramhuaiin thununin Salua bialpa Kev khan a that a, Kev pawh thlarau sual khan a that ve ta a lo ni. Chung thil thleng avang chuan Fiona-i nu khan in chu chhuahsanin puithiam chuan thlarau sualin chu hmun chu a chhuahsan theih loh nan a siam a. Fiona-i boral hnu chuan a nu pawh a rilru lam buai chhunzawmin englai mai pawhin Fiona-i hming chu a lam reng a, a nau Anika-in a boral tawh tih a hrilh hnu pawhin awmzia a nei chuang lo. Fiona-i nu bulah chuan ramhuai an chhuah zalen tak kha a awm reng a ni.